Good morning vek u. Tungin chu hei hna kal ka ngai a, lirthei ka nei bawk si lo a, tiang hei ke in kal tauh tauh mai a ni. Ka awmna hi dur tlang a ni a, ke in hian kal tauh tauh mai a ni. Fitness hi ngaih pawimawh ve hram hram hi tha a, kan hrisel nan te. Thlan a lo chhuak tam ang a, ih thlan a chhuah tam dan dan ah chuan mihring hi chu kan hrisel in a lo ni mai dawn a bus pawh la lo ang aw kal chang chang mai a lei tan thleng a kal dawn a lei tan tangin thianpa in lo bet ve duh em a tia lei tan tangin ka bet thla dawn a ni. Kal chang chang mai a hei view thlir lawk ang aw chaw saw chalfilh tlang view a ni kal chang chang hian kal chang chang ngai kal chang chang ngai soft thiang lo ah ramhlun veng lai daih hi ni bawk siak a ka hnathawh na hi Durtlang atang chuan kem sarih vel a nia. Hla vang vang khawp mai vang vang khawp mai vang vang mai a motor inherh ka thleng a hei hi Durtlang ah motor inherh ding lam pawh hi civil eh civil te ka tih sorry Synod hospital road a ni a hei helai hi kawng hi zau em em a ni. Kal zel ang nuam tur tur khawp mai lirthei nei ve lo ta chu kal tur tur mai ning chu umm tihian bus te motor te hrang hrang min kal pel zut zut a bus pawh ka phawr buai tawh lo mai ang ka phawr buai chuan lei tan a chhuk leh tho tho ngai dawn sia a buai thlak mai mai ka tia ambulance ah tam e motor hi tam tawh khawp mai a. Khawp mai tihian ah ke hi an kal vek vek a footpath ah te hian kal nuam a ke kal hi a zawng chhang thlak viau chuang lo a a kal thang lo tan chuan a kal thang tan pawh tun ang ah kumah chuanin nuam em em a ni lo mahse a pawimawh a hrisel nan te thlan chhuah nan te pawimawh a kei hian i lo kal ve chang chang thin dawn nia i ban phak chu aw tunah hian lei tan biakin thleng dawn vel a ni nuam khawp mai chuan lei tan biakin lo lang vu vu mai a. Kan veng veng lai atanga lei tan hi kem thum vel a nih khi ka ring a a hla reh reuh khawp mai a ni nain ke chuan kal ngar ngar ngai lirthei chuan hma miah lo lirthei chuan minute hnih thum vel bak hman a ngai lo a nuam khawp mai. Kan veng atang kha chuanin aa chhuah chho kha a chhuah chho chhung kha rei ve lutuk a hahthlak ve mahse dawrkawn phei lai aa kawngpui main road chin han thlen chho hi chuanin boruak hi a zang ve hawk tawh thin a kal pawh hi nuam tawh em em thin a chho em em hi a awm lo a main road ah hian chho deuh lai hi a awm lo a nuam khawp mai. Thing tep tawh a vawiin chu kan venga thianpa a chawl bawk sia hna bawithlak reuh khawp mai ke a kal char char angai dawn a ni fitness atan tha khawp mai dawhkawn thleng phei a dawhkawn te ka tih lei tan ka thleng phei a lei tanah hian ka thianpa ka lo nghak dawn a ni helai a aw sawk lai len leh an insut peih en lawk ang aw tihian main road a nia school naupang te aw school an kal dawn a khu lampang khu ka hna kalna tur lampang a nia. Ka lo nghak dawn a ni dar riat chuan ve vel ang lo nghak rawh tia ka lo nghak dawn a ni. Motor an tam tawh khawp mai. Sap sap in hmuh duh chuan sap khi sap sap in hmuh duh chuan ang a ni mai. A nuam e a nuam e. Umm leitan ah min lo nghak rawh a tia a leng a lo nghak a chuanin hei ka hnathawhna lampang tur ah hianin a hnathawhna hi a awm ve tho a ah khan chhuk thla dun a tlan tho vuk vuk mai a a nuam khawp mai thlifim ah thaw nasa tawh a tila thlasik te nia ah boruak a nuam a thengthaw nuam tawh lutuk a a fel hle mai ah engkimah ah min tawiawm tha a tila aw engkimah hianin ka tan ui a nei lo a fel tak a ni Isaac a ni e. Umm tihian keimah ngei ka rawn lang ta thut mai a tichuanin aw effect nen lo phei chuan lan a li har khawp mai a chuan hei hian aw khap zeuh zeuh a hei a tlan thaw reuh lutuk a thianpa Isaac a tih hi a nuam tho bawk sia kan chuanna hi ah K T M a khan sang chi kha a ni leh nghal a aw ka thil thil ka sawi nangin a lang chiang a chiang thei lo a buaithlak khawp mai a. Voice over in ka ti tawp mai ni. Isaac hi a fel khawp mai. A engkimah hianin ka tan a inpe em em a, fel tak a ni. Bawngkawn kan thleng a, hei bawngkawnah motor lo awm ve nuk nuk tawh mai a. Motor hi a chhuak tam tawh em em a. Ahh chutih rual chuanin mipui kan pung ve telh telh a Aizawl khaw chhungah hianin. Ailah leilung pawh hianin a tuar lo chin hi a awm thei mai ang a tah a nuam ve thei khawp mai. Traffic jam kha a tang leh phawt vawikhat nan. Aw an lo document te lo in zawt vel a ni hei. Aw Bawngkawn South eh Bawngkawn South te ka tih Bawngkawn a an thleng phei hei nek chak phei khawp mai a rilru ka rilru hi a hria nge mawni ka ti a Isaac hi chak phei fawh fawh khawp mai a video hi in lo en chuanin a chak vak lo ang a a lang nangin chak ve fawh fawh tak a ni K T M chu maw chuanin hei an phei zel a ani hi ah ka lo la sawi lo a L R M ah khanin a thawk a. Umm security in a thawk a hna zawm tak mai a ni a kei pawh ka thawk ve tawh thin a chuta ranga inhmer hria leh in lo inhre chho chu kan ni a tichuanin L R M hospital bul lawkah ka thawk a tihian kal pah a rem em a ka tia ka rawn join tawp dawn che ni aw ka tia chuan ka va join tawp a eee thei ka tan ui a nei lo a a remchan chuan kan inphur deuh lawp lawp zel mai a ni tihianin. Nuam thei khawp mai. Umm Aizawl boruak pawh a vawt nuam a, a nuam tawh viau a ni. Lum lutuk ang em em kha a awm tawh lo, a kawr hak atangin hre thei mai ang.